Kan channel min lo thlir tute chibai ka buk a che u. Tun tumah chuan RS a chanchin update a theih ang ang rawn neih kan tum dawn a. RS a hi Pathian hla lamah te an lut a, lar a chuai deuh tan dawn emaw kan tih laiin a vanglai kha a la ni chho reng mai a. Tun tumah pawh hian a chanchin thar lam deuh kha rawn sawi kan tum dawn a ni. Hmasa berin hei a film chenna kha Vawmpui Ngaw tih kha kan lo hria ang a, ni 30 August a release a ni a, a la rei lo khawp mai a kar khat a vel nelh nawlh chiah a la ni a release atangin tunah hianin Lersia play tawp chat ah pathumna dinhmun a rawn hauh nghal der mai a RS a kan lawmpui hle mai he he movie hi ka la en chiah lo a keimah pawh hian hei en ka tum a ka la hun ka la neih chiah loh vangin ka la lei ka la lei lo a remchang hmasa berah lei ka tum a en ngei ka tum a ni he film hi a hmuhnawm hmel khawp mai a umm a next ah chuan hei kar khat August thla a ni a September ah chuanin pakhatna te pawh hi han hauh theih ka ring deuh tlat a. Tuna rei lo te chhungin pathumna a rawn ni nghal a September thla hi han ral sela chuan pakhatna a nih hi ka ringin August thla ah pathumna a rawn hauh theih chuan umm August thla ah khan pathumna a rawn hauh a September chuan pakhatna a nih ngei beisei ang aw. Umm chuan M_Z_E umm L_P_S khami ah khan lengzem lenglawm ah khan august thla chhungin pakhatna a mawi ber kha a rawn la hauh bawk a helai pawh hi a lengzem music video hnuhnung ber tur kha a ni a pakhatna dinhmun la hauh ngar ngar mai a hei a hnuaiah hian tha tak tak an awm a zaithiam lar tak tak. Hla nei nalh tak tak te kha mar chu RS a dinhmun pakhatna la ni tlat mai hi kan lawmpui em em a ni a phu bawk a ni maw a hla kha mawi a music video hmuh nawm a model a chhe lo bawk si a RS a kan lawmpui tak zet a ni maw pakhatna dinhmun a luah char char thei hi august september ah hian la ni thei ang em chuan tun dinhmunah hian a mawi ber tih hi umm. August ni sarih a tih chhuah kha a ni a thla khat nelh nawlh a ni a nih chu tih chu atangin thla khat leh tlem vawiin hi umm nikua ni lo a ni ni riat a ni a september ni riat a ni a thla khat leh ni khat na a nih chu viewer hi pa sawmza sang sing nuai sawm pali nuai sawm pali sing ruk sangli zali pasarih a ni tawh a ni tam tawh ṭek ṭek khawp mai viewer. Nghah tawh hle mai thla khat leh ni khat na chiah a tih chu atangin a la nei anih chu maw chuan gospel hla umm a cover na hmasa ber ti mai ang maw fak ru tih kha july ni sawm a tih chhuah kha a ni a hei hi ahh singli sangli za sawm pakhat viewer an awm mek bawk a ni hei pawh hi maw rawn tih chhuah hmasak Pathian hla rawn tih chhuah hmasak kha Pu Samuel Hrila nena an rawn tih chhuah hmasak kha a ni a. Viewer pawh singli chuang tah pawh an lo awm leh daih mai anih hi an that an tam thei hle mai RS a fans hi a ngah a ni maw dik tak a sawi chuan fans hi ngah ve thlawt a fans te lah hi an fak awm a tan hian an inpe pum pu hlum tawp ka ti mai fans te hi a nei tha lutuk a maw hei hi a van neih phah ka ti a fans te hian an ngaihsak leh an care na zawng zawng hi maw. Umm ka duh ber Lalpa tih hi July ni 25 a tih chhuah a ni a hei pawh views a tam leh khawp mai pa sawmza sang sing nuai nuai nga sing ruk sang li zathum sawmnga pariat views an awm leh tawh a ni hei pawh maw tam khawp mai helai hi mawi ka ti lutuk a keipawn ka rawn react tawh kha a ni a. Helai hi ka duh lutuk kha a ni a rsa hian a sa nung khawp mai a umm chuan khawvel hi bo mahse tih hi la rei lo khawp mai hei pawh august ni 28 mahni lawk kha a ni a hei pawh singli sangkua zanga 23 lai views a lo awm leh tawh a nih hi hei hi eee views a ngah thei rsa hi chu a hla reng reng hi a hla lo pawh ni sela a che tla hrim hrim hi views a ngah thei khawp mai a. Eee a van nei khawp mai RS a hi chuan hei a birthday alo hnai tawh a September ni 12 tun Friday hi a birthday lo ni reng tawh mai hei Raldo group te hian September ni 12 hi Zaithiam Zelrosanga birthday a ni a a birthday pual hian Zelrosanga fans Raldo group te chuan Aizawl khawpuiah nilengin mipui te tan city bus pasarih an free service tir dawn a rawn ti. An van ti tha ve rep rep mai a Raldo group te an ti tha hle mai a kan va han chhuang tak em. Chuan hetah hian icon ze icon star Zelrosanga piancham pualin a hlawnin city bus eng emaw zat service tir a ni dawn tih a awm a tah hian pu Zarmawia hianin Silal Zarmawia chhiat tawh nachang an hria in midang ngaihsan dan an thiam hle mai nitin a bus a tei vel te tan phei chuan eee rawn ti a ni hi pu Zarmawia rawn comment tlat mai kan milar an hla phuah tu ngaihsan awm em em in lo comment ve a nih kha chuanin. Fans group lam ten ti hian thuchhuah an rawn siam a whatsapp group an rawn post a kan han chhiar ang e group member zawng zawng te vawiin hlim taka lo hmang theuh turin duhsakna kan hlan vek cheu a tunkar zir tawp hi R_S a birthday lo ni reng tawh mai a kal tum lo kan lo awm anih pawn kal turin rilru lo dah thar vek leh vek ang u admin te birthday lawn hnaih ah kan active lo em em a mahni buai buai a kan lo buai ve theuh bawk nen group member te hriatthiamna kan rawn dil tak meuh a ni e. Tun atang chuan admin te pawh a thei thei kan rawn active zel tawh tur a ngai ila, stream chungchang pawh kan sawi hnem tawk lo a, internet ngaihna vang leu leu in stream te pawh kal zel ni tih kan hria a, inchungah thinlung takin lawmthu kan sawi mawlh mawlh zel a. Rsa birthday turah hian phur tlang taka kal vek turin kan insawm nawn leh a ni a, hemi ni hian kan vaiah inhmuh vek kan tum theuh dawn nia, a hun te a hnai tawh bawk a, kal turin lo inbuatsaih vek tum ang u, hemi ni hi ropui taka kan phak tawk a. tih kan tum ve avangin fans zawng zawng te an ngai pawimawh hram hram ang u hemi ni hian fans te leh R_S a hun thawl zawk neih tura buatsaih a nih dawn avangin R_S a hmu chak ngawih ngawih tan chuan hmuhna hun thawl a awm dawn a fans zawng zawng te hmuh kan lo inbeisei dawn che u nia. Group peng hrang hrang te pawh he hun atan hma an la mek a ni tih kan inhria a keini official lam chuan an thahnem ngaihna leh an hma lo lakna ah thinlung takin lawmthu kan sawi bawk a zestar ten R_S a birthday hlim leh lawm taka kan hman theuh theih nan in tawngtai na te ah te lo dil ula he he ni tluah he ni tluang taka kan hman theuh theih nan kan dil bawk dawn nia an rawn ti a ni fak awm hle mai R_S a fans te. Umm tunah chuan mahni fresher social a a zaina hi hian a zaina video hian tawp lo khar ang aw.